Sial te an tal tawh thin a. Kohhran dan thianghlimin ropui takin pastor te nen an inputpui thin a. Ka la hriat reng mai chu khaw thenawm mai khu lamah mai khuan a nia. Nu leh pa pawh khawsa thei tak ve ve an ni a. A hmeichhe lam an khawsa thei a, mipa lam an khawsa thei a, an innei ta a. Mahse zan khat lek an innei a, ropui taka an lawm kha a tuk an inthen leh a. Eng hi nge inneihna ah hian ropui ber ang? Lal Isua mi zawng zawng zingah inneih hi chawimawiin awm rawh se a tih tak hi eng nge niang tih hi ka ngaihtuahna a awm a. A chhan chu ropui tak taka inneih te pawh kha an inthen leh a, thenkhat chu min tlangval umsan ta ui re ta mai, thenkhat chu nupui dang nupui nei lai renga la lut ta mai te an awm a ni. Khang kha kan Pathian thu ina mi zawng zawng zinga inneih hi chawimawiin awm rawh se a tih te kha an nih ka ring miah lo a. Vawinia hlu ka tih ber mai chu inneihna hian kan lawm ropui emaw ropui lo emaw lam ai ai a inneih a te ve ve induhna leh inhmangaihna ah hian a ropuina chu a awm a, a famkimna pawh a awm a ni tih hi ka thinlungah hian a awm a ni. Khaw pakhatah hian a nu leh pa in he lai nula hi a fel em mai a, a nupuiah kan fapa nupuiah hianin biaksak teng an tih an biaksak a khaw pakhatah hian. Tah chuan an han innei ta ropui takin an lawm a, mahse an lo inhmangaih miah lo thla khat pawh tling lo ah a inthleng le. Chuvang chuan inneihna tak tak hi chu a innei a innei tura te ve ve induhna leh inhmangaihna ah hian a famkim zawk a ni tih hi ka thinlungah hian a chiang a, chu chu lang changin kan lo kan Lang chhuak mai zawk a ni tih te ka rilru a awm ve a, chung te chu kan han sawi ve duh a. Chuvang chuan vawinia kan nupa tuak thar te inneihna hi a ropui ka ti hle a, an inhluhna leh an inhmangaihna hi Pathianin mal a sawm ber lai a chu ni. Kohhran dan khat lain ropui takin innei ila, mal leh hawk te tal ila, khawtlang pawihlai leh mah ila, Nakin a inthen leh mai mai tur che kha chu Pathianin mi zawng zawng zingah innei hi chawimawiin awm rawh se a ti a te khan mi hi ka ring ve ngai lo a ni. Chuvang chuan vawi nge inneihna hi ka tan chuan hlu ka tia ropui ka tia zah ka ti tak zet a ni tih te kha kan sawi tel ve duh a ni a. Tichuan a duh apiang thusawina hun kan thawng anga chumi zawh chuan a tawpna upa ke ngur khum a. Tawngtai a kan hun serh min khar sak turin kan sawm ang a, a duh apiang thusawi turin hun lo sawm ang. Kan monu tur hi hmel tha reuh phian mai a lo hmel tha em a ni ka tia mi ro hi lo leng phei thin a, ro a innu tur hi hmel tha em ka ti, hmel tha e ti. Lung a leng ang te leng thin teh reng mai a ti mai si a, lo lung len lohna chi pawh kha lo ni lo mai kha lo nia, chuvang chuan a la kum nghah leh tih vel kum leh nghah tih vel kha chu ni a hun a rei chuan midang an lo kai chu khan lo awm ve mai tih kha a lo awm chu chuvang chuan hmanhmawh kha a ngai lo. Umm upa te ngur thu maw tawngtai a min thar sak turin kan sawm anga chumi zawh kan hun serh hman hi kan kawm dawn ni aw. Duh duh sawi tel ve teh i sawi ka nghak tlat a nia. A tih kha chuan chan chu min tiak deuh a, kan let zing. Hetiang vel hi ka sawi ve zet a, thei lo minute 40 linga bawr chho hi a that phawt nge ema chu erawh chu thawh lo tur a ngai la tlem a zawng chu kan sawi ve ang a. Genesis bung hnih chang 18 ah chuan Pathianin mihring hi amah chauha a awm hi a tha lo ve. Chuvang chuan a kawppui awm tak amah tanpuitu tur kan siam kan siam nge kan siam teh ang a ti a ni. Chu hmeichhia kha in lo awm ve chhan chu mipa kawppui awm tak mipa tanpuitu tur a ni. Chuvang chuan vawiinah hian hei kan naute pawh an tih hlawhtlin an duh a, anmahni pahnih a inrem a, nu leh pa a inrem a, kawta a inrem a, mahse kohhran kut a la thlak thei lo va. Sorkar danin a la ias thei lo a ni. Mahse vawiin hian chu chu la nghak mek a. Hei pawh hi chhan chi hrang hrang thenkhat chuan inneih hi a chhan kha chu dang vek. Thenkhat chuan kan mamawh ve tawh a, kum 30 40 dawn lai ka ni tawh a, nupui pasal neih ka hun ve tawh tih te a hetiang kha an awm fur mai. Amah chu chung zawng chu eng pawh ni se kan chhuan lam zawng zawng hi a bul tak zawk chu Pathianin mihring mipa hi amah mahni chauh awm tura duan kan nih loh vangin kan kawppui tur hi Lalpan Eden huan daih a khan a lo buatsaih tawh a, chumi kan tihhlawh tina tur chuan chhuan lam chi hrang hrang kha kan lo nei reng mai kha lo. Chuvang chuan chhuan lam chi hrang hrang hmang khan vawi thleng hian kan la tihhlawhtling chho zel, kan la hlawhtling chho zel a, chutih rual erawh chuan hei hi an sawi tel.